Jaipura le langin kan vakal loka chuta chuan thil Jaipura entur ropui tak tak te kan thira chung te po chu video athang thang karon da dona tuna tan chuan CAMEL kan chuan na le sanghaman te le Naupang Mitdawivaih thiam khangkha karon da dona bultanga to thlengin lo endon nia chuan volume dang karon sia manga chung te po chu lo thir vek don nia Hele, ready for take off. Kalam kilahan don aron kual don. Tuna hian CAMEL kan chuang dona CAMEL chuangin kong dung kan phang dona ni in lo thlir zel don nia CAMEL chuan te po khata an chuan ve reng kha kan cha ka han chuang ve dona ni e in lo thlir don nia Jaipura hian CAMEL hi alar ema chuan sai po alara sai chunga hian chuan theina mi pathum te mi pali te chuan theina tur hian an siam thina chutiang chuan sai chunga hian angeni chuan na hun te hi min siam sak thina ni Ready? Hello. वीडियो बनाते चलेगा Aron let le don ah. Oh, hey, tuna. No min thiam. Hello, Jaipur. Hello, Jaipur. CAMEL kan chuang lai vi kan han lo lak sa vi chuang Lak lo sila ya. Ay. Ama sa morigan. Chuang siang ni. Bây thật cái gì lao về thôi có tiền có tiền mà Tức là hiền cầm điều trung hòa cầm xuống á, cầm điều trung hòa cầm xuống á nè. hom so lu xuống nó còn nằm to vẫn chỉ mèo thuốc rồi nôm bốc mơ Hello thanh lệ xia nó vẫn chỉ mèo khóc mời lên thịt rắc rắc khóc mời जयपुर जंक्शन में लेट जाओ ना यार, तू कितनी देर होगी? ela hian vai Naupang pathum man lo oma chumi zinga an Naupang ber te chuanin ka thil thiam ka song che titlat maya
rei tak mai kha min di la enge ni magic ang hi chu kangai sang bak lawa en sak po ka du lem lo ma ro chu min be sei na kha sang ema khonge tin khongai wangin kan en sakta karin ai hian a lo thiam tareu khop maya alomom khop mai ngatenge school kal jok tur lom ka ti po khan school kal na tur paisa ka nei lawa aadhar card te ka nei ve lawa school kal tur hian aadhar card te nei anga ya tia chu tiang vel chu a boruak te kha ni a amai ro chu in betam lovin ani chon a thil thiam chu min so ro le khatia a thil thiam kha hei min so ta a thiam khop mai in lo clear vek don nia 3, come on. 2 rupees. 2 rupees. Give me sir. Thank you. It's a 3 ball. It's a 3 ball. It's a 1 ball, 2 ball, 3 ball. 3 ball. Give me sir 2 rupees. No problem. No. You take it. thiam về lên từ gì cơ Again. 1 ball sir. 1 ball Jawa Calcutta. Jawa Calcutta. Jawa Calcutta. Go. 2 ball Jawa Agra. Jawa Agra. Jawa Agra. How many balls sir? 1 ball. Again. 2 balls Jawa Mumbai. 1, 2, Kokam. 1 ball thiam. 2 ball thiam. Very good. Again. 1 ball session. Here back. 1 ball sun. Here back. 1 ball mahal. 1, 2, 3. Go. 2 ball. Empty ball. 1, 2, 3. Empty ball. Empty ball. This is the This is the Go yeah. Go yeah. This 2 rupees. This 2 rupees, sir. 2 rupees. Uglo, sir. Uglo. thêm rồi Go, sir. Magic finish. Magic finish? Wow. Magic wala. helai mun hi jal mahal lek antia jal mahal building so lai kan mu so tuipui chunga ani a kum tam tak man lai raja hun laya an build kha ani to a private tan chawa kal thei ani a abik takin celebrity tele cinema chang te tan te kateng khan kal thei chaw ani tin alui ka ma hian mithen khatin ngakwai te an lo chia sanga tam em maya a hon du tan chon an hon ru ve fawani ti kha kan mu a sanga kwai an lo chia lai teng te po kha kan la a te chuan helui hi a hian a sang thran lova aniam thran lova tiang chuan tuna hian maintenance na an thoka athen in painting te an be me kan ti lai kha an lo soya rong noi te ngai ve thina chu tiang maintenance lo chuan at cheve the ni in te po hi chuwa chuan maintenance an ti kha chuan thatak in rei tak kha lo tak om the ni tuna hian rong an noi me kan thi nan soi nge ani amun anuama privacy private lo chu kal phal ani lo tia hei sanga an man te po tiang hian an biro sangalian tak an omani tiang chuan mithen kha chuan an hon ve thina ngakwayan han chia kha paile chhuale ang te khan an oma amar chu then kha chuan an pocketa khan beka asiran da an thun lut zela pakhat phei chuan lo man teu to nge ni chu tiang vel chu adin hunani a henglai bunom tan chuan sanga du tokin ai theidon ani ti kha chiang hle mai अरे दुनिया मेरे को प्यार करेगा तो कैसे करेगा मैं प्यार कर सकता नहीं कर सकेगा तो अरे बाबा वाह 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 गुड निकालना जाके चारों निकाल है खाना मना संगा फिशिंग अन्य नहीं कभी का इंटे को भी जुटी तो वन हो तो चीज़ हम नहीं अंतरो अनि खास ले तो हे मछली वाओ बिग वन मैन या कैसे पकड़ता है आप लोग पकड़ते हैं फिर छोड़ देते हैं क्या हो गया पकड़ता है छोड़ देता है ये वो ला रहे अच्छा
भावना करते देखता कौन सी कितनी बड़ी कितनी कैसी मच्छी पल रही है अच्छा अच्छा वो तो गंदा है देखा इन आ हुले एलियन छुआ तमनी को मुझे लो मुझे लगे पा को का मुझे को दिखो तम लोए लोए कई को तम लुक बहुत गंदा पानी है ना लेकिन oh tu be khati jong kha jal mahal kan kal karonda thei chu lo ni le ta mundang dang asmir gate ti te le jaipur mun rang rang munom tak tak karonda dona in lo thlir zel don nia munom takani ka channel min la subscribe lo ten khong ai takin min lo subscribe pula like button te in lo met don nia zawai chunga lom thu ka saye next video kan mulai back don nia